Bus ah ka tang tawh awm lo em mai. Vawiin hei August ni 21 2025 a ni a. Ih hei Switzerland Zurich ah kan awm mek a tunah hian ah Switzerland Zurich ah chuan chawhma dar 11 leh minute riat a ni a. India ramah Mizoram ah chuan ah dar hnih leh minute 38 a ni. Hei Zurich atangin Switzerland fang turin kan kal chhuak tawh dawn a ni vawiinah hian ah kan hotel hi Hilton hotel a ni. Awle hei bus in kan tlan chhuak leh a hotel atangin tunah hian Switzerland ram khawpui deuh mai pakhat Lucerne ah kan awm a ni Lucerne. L-U-C-E-R-N a ni an mahni tawng chuan L-U-C-E-R-N-E te pawh a nia Lucerne ah kan awm mek a hei eh dawr changkang tak tak umm Patek Philippe tih te Chocolatier Batsman tih ho te a lo awm a hmuhnawm hlawm hle mai an building te an motor te a hmuhnawm leh viau zel mai hei. Lucerne hi mipui ahh mihring sing riat leh sangkhat bawr vel an cheng an ti a helai ahh Switzerland ah chuan khawpui lar tak pakhat a ni aw khawpui lar ber te zinga mi pakhat a ni. Lucerne khawpuiah kan awm mek a ah hei a mawi em em zel mai a ni mawi khawp mai. Helamah hian tui ah tuipui te pawh a awm a hei. Ih maw ih maw chapel bridge an ti aw hei hi hei hi ah Liusan khawpui a lar deuh na pakhat a ni a chapel bridge a ni saw saw umm Liusan ina Liusan khawpui ina a lar pui tak mai khualzin te pawh an tlawh nasat a ni eh hei thla la leh thla lo leh chiai chiai tawh mai. Kan chhuahna kha Zurich kan tih ang nge Zurich kan tih ang pumi te engtin nge an lam ang e Zurich maw aw Zurich awle a nalh khawp mai kal zel a ni hei mi hang te mi ngo te khawchhak lampang te khualzin mi chi hrang hrangin helai Lucerne pawh hi an tlawh ve nasa tih hriat a ni. Pu Sawm nuam i ti em? A nuam i ti em? Pu Sawma pawh ka comment a ka youtube video comment ah khan an rawn sawi lang zeuh che. Pu Sawma te pawh kan hmu e, an rawn tih te pawh ka hmu. Bye bye lawk ang aw hriattu te. Aw Nuapui, Nuapui te pawh hi an rawn sawi tlat in ka hria comment ah khan. Bye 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 u aw. Aw Alana pawh hian rawn sawi nasa a ni. Hei erawh a lan lawk aw. Keima fans ho hi Titans an inti a maw? Titans te kha a lan an min lo bye bye ve se an ti. Aw. Numapui! Numapui i lang rei lo in ka hria. Numapui te pawh in lan a ngai lo. Bye bye zel bye bye zel. Aw a nuam thin hle mai. Hei tunah hian Sawi ang khan Lucerne ah kan awm mek a, ih chuti chu mipa kan sawi duh chu Grace Tours and Travels te hian October thla ah hian UK tour an buatsaih dawn a, UK ah UK han tih chuan England te Scotland te Wales ram te ah an fanpui leh dawn an zinpui leh dawn a ni. Chutah chuan EPL English Premier League en duh tan te pawh a en theih dawn ni awm tak a ni. A nuam dawn khawpin ka hria a, kal thei leh kal duh tan chuan eh phone number kan rawn dah lang a hetah hianin eh in lo contact ang a in lo zawt chiang ang a eh UK zin duh te chuan maw eh Grace Tours and Grace Tours and Travels te in lo zawt chiang dawn nia tichuan December thla ah hianin eh Australia tour an buatsaih dawn tho bawk a chungte pawh chu ka rawn sawi sak leh ni sela umm. Na phone number kan tar lanah te hianin in lo zawt chiang anga Australia kal duh te chuan in lo zawt chiang zel bawk dawn a ni. Hei sum engzat nge sen ngai engzat nge pawisa ngai ang tih te kha in rawn sawi thin a khang kha Eh number kan rawn tar a hian in lo zawt chiang mai dawn nia aw. Tichuan Lucerne atang hianin Mount Titlis kan kal dawn a, Mount Titlis chu tlang nalh deuh mai nia nakinah a hmun kan thleng a kan sawi fiah dawn nia aw. Aw hei vawiin hi khua nuam vak lo a, amaherawhchu chu han sur bur bur ang chu a ni chiah lo a, a vawt ve reuh khawp mai a, Celsius degree 18 vel te a ni a, jacket kan ha a hei tlangpuiin an inthuam lum tlangpui a ni mi pawh hi. Chuanin hei an bus hi han en ila sei tha khawp mai a. Kawng kual deuh deuh an tlan vak lo tih chu hriat khawp mai. An kawng te hi kual ulh deuh deuh ang chi hi tam ve lem lo a chuvangin an bus te pawh a hmuhnawm tham khawp mai sei tha khawp mai. Khua han tha sela ni te han eng sela ah hei ai hian a lang mawi leh zualin ka ring a mal chu umm nalh viau zel tho a ni. Aw hei an kawng hian en ula kawngka khan remchan laiin eh Mizoram a kan sawi uar em em four lane kan tih te chu pet viau in ka hria motor pakhat lek lek chu hei leng han han khawp mai a eh four lane mai pawh a ni lo a seven lane vel chu a nia ka ring motor hi an insul pel hnem thei khawp mai tichuan helai hian nichina kan sawi zuk tawh hei chapel bridge kha a awm a helai Lucerne khawpuiah hian hei hi. Lucerne khawpuiin a a lar pui tak mai a ni a, kum 1939 vel daih an sak tawh, an siam tawh kha a ni a an ti a, eh thing hmanga siam a ni a, Europe a thing hmanga siam bridge zingah chuan a upa ber a ni, aw hei hi Chapel bridge a ni, a nalh khawp mai nalh pawh saw eng eng emawni pangpar te a awm a, umm. Tunah hian Switzerland Lucerne ah kan la awm zel a, hei tunah hian dawrah kan lut a ni, dawrah hian sana te fridge magnet te ahh leh thil chi hrang hrang hei ei tur te hei bag te pawh an zuar a ni chi hrang hrang chuan keini hianin hei kei leh hei Pu Albert ah leh Alana te hianin Swiss knife kan lei ve dawn a ni Swiss knife ehh. Mina an sawi an sawi ve thin a nia Swiss knife hi a hriam a tin thil chi hrang hrang bakcheh te ara te te haha nail cutter te pawh a ni maithei kha ang kha hman tur hrang hrang a awm a ni chu chu kan lei ve helai hianin hei eh hming a chhut tir thei a free engraving an ti a chu chu an tih tir mek a ni hei tah hian aw Albert tin chu nghal kalh mai hei A lang khaw mai chem te kha lo lo a la kha aw eh Ai i chem te kha. La kan duh chiah lo ni. Awle hei chem te kan lei fel ta. Eh nalh hlawm hle mai Alan Tai te a leh Albert tih kan chhu tir a ni. Nice hlawm a nia. Kan keu vel chhin dawn man le. Kan keu chhin ang aw. Hei hei hi awm a phawt a na. Chuan sak vei phian mai engte ngawt aw inti ah pawh hi lawm duh a a hriam vei zek bawk sia ah hei te nia engte nice hle mai hei pawh chu lai mi pakhat ka la phawrh lo aw hei bak che nice lutuk. Um kan duh tawk phawt mai ang aw hei chu nalh hun tur hei tai te a hei ka ta dark hei a an an thil chhut ah hi darkar thum vel chu khawih loh phawt a tha an tia tunah khan kan tih fel tir chiah a darkar thum vel ral hma chuanin a reh hma deuh hlek a ni ang kan khawih nghal aw kan nghak hlel deuh a kan khawih nghal phawt. Lucerne khawpui Switzerland ah kan la awm zel a tunah hian chawhnu dar hnih leh minute 37 a ni a India ram lamah chuan dar ruk leh minute sarih a ni a eh India rama Mizoram vela khua thim dawn thawlh thawlh tawh lai khan helai Switzerland ah chuan kan lunch kan chhun chaw kan chaw chhun kan ei ve dawn chauh a ni hei kan pan mek a ni an bus hi sei thei a nia. E an rawn let leh hlauh mai enge awmzia enge enge thil awmzia a tiang tawk te awm angai aw zin ti nuam tu ni hi kawng te an bo nak nak zai ila kan chaw chhun kan lunch eina tur hi hotel Taj Mahal a ni hotel Taj Mahal Indian restaurant a ni leh ka ring Taj Mahal a nih danah. Super car chu an tam mek a nalh ngang mai hei helai ding e ding e lawk aw en lawk ang en lawk ang enge ka hre hman miah lo Switzerland Lucerne khawpui atangin hei kan tlan chhuak a ehh lunch te kan ei zo va chhun chaw anih chu kan ei zo va hei Mount Titlis kan pan mek a ni an thingtlang pawh hi nalh thin khawp mai hei. A nalh thei lutuk Mount Titlis chu ahh lar ve khawp mai a ahh bang te tunnel te hi lo awm leh thin a kan lut leh thin a hei bus chhung te kan la mai ang e. Mount Titlis kan pan mek a ni tunah hian kan thleng har lutuk tawh dawn lo khua hi hei ni a sa chiah lo va. Switzerland ram nge nge chu hei a nalh thei khawp mai eee khai mawi lutuk mawi lutuk. Thingtlang khua an in ho hi hei a lian ngai lem lo khawp mai a tin in chhawng sang deuh ang hian an sa ve vak lem lo bawk a mawi tawk teuh teuh thin khawp a ni an in zawng zawng nen hian maw phul hring dup mai heti hian awm phei zui zel mai a tin ramngaw hi an nei tha em em bawk a khi. Chak lampang te khi a nalh zia khi. Tunah hian Mount kawngah kan tlan mek a, hei a kalkawngah khua vel hi a hmuh nawm em em a ni, a nalh ropui mai. Pu Sawma sawi ka ring mai a. Aw, khilaiah khianin tun hma khanin mi an cheng tawh thin a ni. An mawi em, salai khua te saw wallpaper a kan hman thin ang kha a ni saw. Niminah khan niminah khan ka hmu ve chiah Pu Sawma hian a inngaih ta lo mawn leh tih te Facebook ah. Ka hmu ve hlawl mai a zia lo khawp mai ka inngeih lutuk ringawt kan inngeih leh lutuk a buai thlak zawk a lo hawi lawk leh pu saw lo hawi lawk deuh oi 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 aw aw Taite nen hian ka inngeih lo tak tak zawk a inhmu a a van mawi em ve aw ram mawi lutuk mai hi Switzerland hi khawvela ram mawi ber a nia. A hrim hrim tu a. Tihian tukverh ah a lak chhuak a, darthlalang leh chhanin thla kan la a ni. Ninawm tih in lo awm ve chiah hi ninawm. A ninawm. Chhut dan ngaihtuah ngai dawn. A fai hi pawimawh thin a. Hetiang kan tlan pah a kawng sir vel han lang te pawh hi in en chak ka ring deuh a chuvangin keimah pawh tawng vak lem lovin kan ti lang deuh tawp ang e. cheng te hian an ngai neih mai mai awm sia ah mawi khawp mai. Switzerland ram mi hi ni ta ila chapo a va awl dawn ve. A nalh vawng vawng mang e aw kawng saw saw a ngil a ngil thui zia saw. A mawi bawk a ni hei camera in kan tin kan tin hlawm mai. Helai chu tawng vak pawh ka peih lo hei an nalh lutuk a. A pawi miah lo pawi miah lo. A va han nalh zur zur ve a. A nuam a nuam mang e aw. Kan bus a hma a glass saw saw tui awm deuh hlek a tlem a hmuh ti nuam lo deuh hlek mai thei. E khai e khai e khai nalh lutuk nalh lutuk Switzerland buannel ram Switzerland buannel Bus atangin kan chhuk a hei Mount Titlis kan kal dawn a khi khitiang ah khianin kan chuang chho ve dawn a ni. A bul ah helai bawr vela tlang awm hrim hrim te hian nalh em em vek mai. Awle a Mount Titlis a kal kan han tum viau a khi khilai cable car vela han chuan te hi kan tum deuh na a amaherawhchu vawiin chu hei khua nuam lo hle mai a ruah tla siap siap reng a ehh a hmun hma vela han chet kha a nawm vak dawn lo vangin vawiin atan chuanin kan kal leh lo phawt dawn a kan han in arrange a umm englo naktuk tuk leh ni 23 ah hian kan kal thei dawn a min lo a nghak tu ten min lo arrange that sak hlauh a tah chuan kan kal zawk dawn mai a ni aw helai hmun chu kan chhuahsan leh dawn phawt a chuan khi khilai khi cable car kal nalh hlawm khawp mai ni hi eng lo a nalh tur ang pawn a nalh zo chiah lo deuh ve bawk a ni. Awle hei Mount Titlis kan kal tak loh ah chuan Interlaken ah kan awm ta daih mai hei kan kal. ta hlauh a. Tuk lam hun ka intih tho nan. Aw aw aw. Eee khaw tha veng vawng a ka han kal a chak awm khawp mai a mahse hei a tui te a hmun hma te nuam em em tho mai khua nuam lo chung chung pawh hian ual bal pawh khu tui khawih ngeiin aw a nalh khawp mai Switzerland nge nge chu hei nai uma pui te pawh hei umm. Awle tunah hian hei Interlaken ah kan awm a Interlaken helai te chu Laken lake a ni chiah lo a ni helai hi Interlaken a ni a helai te pawh hi a ni a helai te pawh hi a ni ropui khawp mai a tui te kan khawih lawk teh ang. Aw tak tak a hei Interlaken ah kan awm mek a nalh khawp mai a a inchhir awm lo viau a ni a hmun hma kan kal hei ruah sur chung chung kan kal hram hram a a nuam khawp a ni a pawl ruih mai nakinah ka hman chuan ka cheng ang kan kal phawt ang e. Awle hei eh Zurich ah kan awm a ih dinner zanriah kan ei dawn ni tah hianin chu hei Indian restaurant a ni helai hi hla an lo play tlat mai a hla play chuan ngaithla ula eh hmangaihna run thla an lo play tlat mai a ngaithla lawk ang ngaithla lawk ang ngaithla lawk ang. A lawmawm tlat lah ngai Tak tak ana enge u Gideon play tir pawh niin ka hre lo an lo an lo play ve tawp niin ka hria a lawmawm hle mai. Englo nih ka ring. Mizoram atanga kal kan tih kan kan nih hian hre ve maw? Chu chu eng emaw kha YouTube lama an lo browse ve lo maw tawrh aw. Lo awm hle mai tak tak a. Awle engpawh ni se hei vawiinah Zurich atangin Lucerne kan kal a a nuam khawp mai a amaherawhchu chu khua a that tawk loh vangin ruah te a sur deuh vangin a ram mawina ang pawh kha a lang chhuak zo lo ve deuh a ni a pawi khawp mai a amaherawhchu chu nuam viau zel a tunah hei dinner kan eng a hei hi tuna kan video tan chuan kan duh tawk leh phawt dawn nia aw ni zavaiin ka hmangaih vek chu a ni bye bye vek le.